Awle, tun tuma kan case ngaihthlak leh tur chu Thailand ram chhung khaw pakhat, Chiang Rai khuaa temple pakhata thil thleng duhawm lo tak chanchin niin he case hian Thailand mipuite leh a bikin Buddhist sakhaw zuitute ah nghawng nasa tak mai a neih phah nghe nghe a. He thil hi June 20 kum 2020 a thil thleng kha niin temple pakhat Chiang Rai Temple a thawk hmeichhe pakhat a room ah mak tak maia thi an chhar chungchang a ni a. Tichuan he thihna phenah hian eng thil nge lo inthup tih hre turin i han bel chiang dawn teh ang. Aw le, Chiang Raia Wat Phra Nang Sang Temple hi a larin kum tin hian khualzin thahnem takin he temple hi an tlawh thin a. A awmna hmunin a zir bawk nen tute mai tan pawh chuan hahdam dana hmun thlanawm tak niin nun beidawng tak tak ten beiseina thar an nih leh theih nana an kailawn pawimawh tak mai pakhat a ni a. Tin he temple hi a upa tawh hle bawk a, kum zabi 14 na hun lai daih tawh atanga awm tawh niin Buddhist sakhaw zui lo tan pawha hmun nuam tak mai niin an sawi bawk. Hei bakah hian Wat Phra Nang Sang Temple-a monk leh thawktu dangte hi an nel awmin hmun dang zawng aia pan hlawh a nihna chhan tha tak zingah hian he temple-a thawkte hawihhawm zia hi sawi hmaih chi a ni awm lo ve. Hei vang hian helai hmuna monk te hian Ngaihsan an hlawhin an thurawn pawh miten an ngaihven hle a. Chu mai bakah rangka chak lim lian tak tak mai leh temple an sak dan phung te chu mi ti tlei tur tawk khawpa danglam leh mawi tak a ni bawk a. Tichuan Buddhist sakhaw zuitu mi tam tak te chu helai hmunah hian an duh leh mamawh dil tur hian an Pathian hnenah nitin tawngtai tura kalin an tisa piah lamah pawh hlawkna nasa tak an dawng niin an inhre thin a. Chu mai ni lovin. He temple tlawhtu apiang te hian thawhlawm te thawh khawm ve in chung pawisa tling khawm te chu temple thawm that nan te leh a tul tul ah hman atan an dah hrang ve bawk thin a ni. Tichuan he temple a thawk Phra Uisuta chu kum 45 mi niin a hmel nel awm tak leh midang te hip theihna riau a mitmeng mawi tak leh danglam bik avang chuan mawng dang zawng te aiin mite chuan an chhinchhiah thei hle a. Tin, Temple ah hian hun rei tak atanga thawk tawhin a zirtirna pawh chuan ngaihsan a hlawh viau a. Naupang te a nih lai atang tawhin Buddhist ruh tak mai leh a rin a chiang inti ve tawk tak mai a nih avangin mawng zingah ro ro pawh zah a hlawh hle a. Chumi avang chuan a thutlukna siam reng reng chu a kipa kawiin a thurawn latute chuan an zawm vek zel a ni. Chu mai bakah mi invawng fel leh zahawm tak mai a nihna chuan mite rinna pawh nasa taka hlawh chhuah tirin mahni inring tawk tak mai leh midang a zirtirna kawngah pawh a chiang em em a. Chutiang chuan ama thurawn ngei la duh mi tam tak ram dang atanga tlawhtu pawh a nei awl lo hial a. Chu mai ni lovin Thailand-a milar tam tak te nen chuan an inhre tha hlawm viau bawk niin a lang. Chung zinga lemchan thiamte leh zaithiamte bakah Director hrang hrangte chuan Phra Uisata hnenah hian an thil tihna kawnga hlawhtling tur leh malsawmna tam tak an rawn theih nan a thurawn chu an rawn la fo va. Chumi avang chuan Phra Uisata hian mite hriat a hlawh nasain a thurawn la duhtu pawh an pung tual tual a tih theih awm e. Heng bakah hian Sorkar lama milian leh thil ti thei tak tak te nen chuan inlei chin a tha tak nei bawkin a finna avang hian a thurawn la tute pawh chuan vanneihna an dawn nasat phah ve hle a. Tin, a tawngkam thiamna avang hian amah pantute rilru chu a lo hmin sak zung zung thin bawk a. Hetia Buddhist sakhaw thatnen zelna atana midang a zirtirna kawnga a thawhhlawk thin em avang hian a mawngpuite pawh chuan an ngaisangin an chung en hle nghe nghe a. Mahse, heng a thatna tam tak phenah hian Phra Uisuta hian thuruk tenawm tak a nei tih reng tumah in an hre lo thung. Tichuan a chanchin kan sawi lan leh tur Mayeji Nari hi kum 28 mi niin ani pawh hian Wat Phra Nang Sang Temple enkawl hna hi a thawk ve mek a. Hetia temple enkawl hna a thawh hma hian Bangkok-ah hmeichhe sumdawng hlawhtling tak mai a nih bakah hmeichhe hmeltha tak leh fel tak mai a ni a. Chu mai piah lamah chhungkaw hausa tak atanga chawr chhuak niin a fing fel bawk nen amah chuan mipa leh hmeichhe duh zawng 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 a awm emaw tih mai tur khawpa sawisel bo an tih hial a ni a. Tin, sum leh paiah harsatna a tawk ngai lo va, a nun hman thin chu duhthusama mite awh thin a ni bawk a. Hei bakah hian. Pasal pawh nei tawhin an nupa chuan an inhmangaih tawnin an hlim thin viau a. Amaherawh chu vanduai thlak takin Nariin a rin em em lak atang chuan phatsanna a tawng ta tlat mai. A pasal chuan bumin a rukin ngaihzawng a lo nei reng mai a. Chutia a mi rin tak leh a hmangaih tak maiin a phatsan avang chuan hmeichhe tumruh leh inring tawk tak Nari nun chuan a chhiat phah nasa in a rilru na lutuk chuan a taksa a nghawng hial te a neih phah a. Chu mai ni lovin a hmaa hmeichhe lu zo leh inring tawk tak ni thin kha thawk leh khatah danglam ta vekin a nun chu a beidawn em avang chuan vawi tam tak mahni intihhlum te pawh a lo tum ve tawh thin a. Chutiang chuan thil zawng zawnga a mi rin ber leh a hmangaih berina a phatsanna chuan Nari chu mu leh mal reng neih tir thei ta lovin a tisa leh rilru thlarau thlengin Nari chuan a pasal phatsanna chu a tuar tak zet a ni. Mahse, a nun beidawng tak atanga zalen ngei chu duhin Chiang Raia Wat Phra Nang Sang Temple chu a va pan ve ta rawi a. Chutah chuan hlimna leh thlamuana a hmuh theih ngei chu a inbeisei hle bawk a. Tichuan, a sumdawnna zawng zawng leh a chhungkua pawh kalsanin dam chhunga temple-a thawk tur chuan a inpe ve ta a ni. Amaherawh chu a hmelthatna leh a dawmna chu mite pawh chuan an lo hmuh hmaih bik hauh lo mai. Temple tlawhtute leh a thawktute ngei ngei pawh chuan Nari chu hmeltha an ti hlawm hle a. Mahse chu chu Nari hlimna thlen theitu a ni hauh lo. Temple-ah pawh chuan awm tawh mahse a nun chu danglam phah lova a inhriat avangin nasa takin a tawngtai thin a. Chutih lai mekin Nari hmelthatna leh duhawmna chu mawng Phra Uisuta pawh chuan a lo hmuh hmaih bik hauh lo mai. A vawikhat hmuhna atang chuan Nari chuan Phra Uisuta chu a hip nghalin engvanga temple-a hnathawk duh nge a nih tih te chu a hre chak hle a. Chu mai bakah vawi leh khata a thinlung hnehtu a hriat chian chu Phra Uisuta thil chak ber niin Nari chu a be tan ta a. Hetih lai mekin amah ngei pawh chuan a awmdan chu mak a ti hle a. A chhan chu hun rei tak ata tawh mawng ropui tak nih tum a, thlemna hrang hrang lo pal tlang tawh anga inngai kha hmeichhe pakhat lekin a ti danglam thei chu amah ngei pawh chuan a hrethiam lo hle a ni. Tichuan Phra Uisuta chuan Nari chu a theih ang anga tawng thlamuanin Buddhist zirtirna pawh thuk leh zual zawkin a hrilh chho ta a. Chutih laiin Nari pawh chuan Phra Uisuta nena an inkawmna chu a hlawkpui hlein a inhre bawk a. Chu mai bakah Phra Uisuta chuan monk a nihna anga a pui theihna kawng hrang hrangah Nari chu a pui zelin Nari nun pawh chuan danglamna a nei chho ve ta hret hret a. Amaherawh chu Phra Uisuta hian Nari natna leh chak lohna hman tangkai a, a thuhnuaia dah ngei chu a lo tum ru reng mai. Tawngkam tha tak tak hmang chuan hmeichhe rilru tluang tak mai Nari thinlung chu a hnehsak ta zung zung a. Chutih laiin Nari lah chuan Phra Uisuda chu a nel tawhin amah venghimtu angah te chuan a lo ngai hman tawh hial a. Chutiang chuan Phra Uisuda chuan Nari mimal nun pawh chu hriat belh zelin a khawngaih viau bawk a. Chutih rualin a thurawn tha tak tak avang khan Nari rinna pawh nasa taka nei tawhin Midangte hriatpui lova inzawmna nghet tak neihpui tur chuan a inpeih tawh hle bakah Nari malna leh chak lohna chu thiam taka hneh chho zelin a hran pah a kawmfal te chu a ching ta hle a. Tichuan tlai khat chu an tih thin dan ang bawkin Phra Uisuta chuan Nari chu a room ah temple leh sumdawna kalpui dan tur sawi dun tur chuan a ko ta a. Hetia Nari in room chhung a rawn rap chiah tihah hian Phra Uisuta chuan nghet taka lo kuah nghalin kawngka chu a kalh zui ta nghal a. Mahse, a awm dan chu Nari chuan mak tihna pawh a nei hran lo. A chhan chu hriatthiam theih loh an chhungrila inzawmna nghet tak mai an lo neih ve ve tawh vang a ni mahna. Hahdam takin Nari chu Phra Uisuta awmah chuan a bei ta hle hle mai a. Chutah an nihna hre chang tawh lo lekin an inhmangaihna chu Midangte hriatpui lovin chumi tlai chuan an nem nghet ta nge nge a ni. Tichuan chuta tang chuan Nari leh Phra Uisuta chu a ruka inngaizawng chhoin an thil tihsualte chu midang lakah chuan an thup tlat a, a chhan chu hriatchhuah an nih vaih chuan hremna an tawk dawn a ni tih pawh an hre chiang hle bawk a. Amaherawh chu an thil chin than chu an bansan thei lo a ni mahna, An thawhpui dangte muthilh tawh hnuah Phra Uisuta room-ah chuan hun hmang dun fovin an induhna leh an inthlakhlelna pawh a zual tawlh tawlh ti ila a sual awm lo ve. Chutiang chuan an thawhpuite chuan an mirin leh an ngaihsan em em Phra Uisuta leh Nari te inkara thil thleng thin chu Tumah in an hre ta miah lo va. Amaherawhchu fimkhur takin awm mah se, Temple bul vela an inzui lai te chu miten an hmuh fuh thei avangin Phra Uisawta chuan thlamuang taka Nari nena hun an hman theih nan tiin fing takin ruahmanna a siam leh ta a. Chuta a ruahmanna ah chuan in hrang hrangah tawngtaina hun hmang tura Temple atanga kal chhuah chhuan lam a siam a. Hotel velah Nari nena hun hman chu a ni a. Tichuan, mamawhna avanga kotu apiangte hnenah chuan mawng tha ber awm ang taka kal zelin amah zuitu tur atan Nari chu a thlang leh chawt zel bawk a. Chutianga an kal chhuah changa an tih turte an tih zawh hnuah chuan an awmna atanga temple a hlat deuh tawh thu leh haw leh tur chuan a tlai deuh tawh thu chu chhuan lamah hmangin hotel ah chuan an riak dun ta fo mai a. Amaherawhchu mite lah chuan Nari leh Frau Uisuta chu rinhlelh enah pawh an en ngai lo mai ni lovin mang lamah tak ngial pawh an la mang chhin awm lo ve. A chhan chu kan sawi tak ang khan mawng Frau Uisuta hi mite chuan an ngaisangin an ring em em a. Mahse, chutia a ruka inngaizawngah hun remchang apianga awm dun fo ta chu Nari chuan a taksaah thil danglam a awm a ni tih chu a hrethiam chho ta tlat mai. Engmah a tih lo tum pawh chuan a chauin a mut a chhuak ngawih ngawih a. Chu mai ni lovin, zing karah khawsik nei ziah bawkin a lan danah chuan Nari chuan a ruak lo ngei niin a inhre ta a. Mahse, chu chu a duh dan a ni hauh lo thung. Tichuan, nau a pai nge pai lo tih hre chiang tur chuan Wat Phra Nang Sang Temple atanga clinic hnai berah in entir turin a va kal ta vat a. Chutah chuan a duh lo ber mai. Nari chuan Phra Uisuta fa chu a lo pai reng a lo ni. Mahse, Nari hian naute hi a duh lo ngawr ngawr lam a ni lo va. A nihna takah chuan an dinhmun leh a fapaina pa miten an hria a nih vaih chuan an beisei ai nasa zawka harsatna an tawh tur a hriat chian em vang a ni. Tichuan, Nari chu a mang angin naute leh amah ngei pawh chu engtia awm zui zel nge tha ang tih pawh chu a hrethiam lo hle a. Chumi avang chuan Rau Uisuta chuan ruahman a tha zawk a neih theih ngei ringin a fa a pai thu chu a va hrilh ta ringawt mai a. Chutah Phra Uisuta pawh chu amah ang thovin a thil hriat chuan a chhawngin a lo chi ai nghal viau bawk a. Chutih rual chuan a mual phona tur leh amah avanga an temple thlengin a a tawrh phah dawn a ni tih chu a hre chiang bawk si nen thutlukna pawh a siam thei lawk lo va. Mahse, fim taka a inngaihtuah hnuah ruahman a siam lehin Nari hnenah chuan a rai thu chu thup hrih turin leh Nakin zelah amah leh nautea chu tha taka a enkawl tur thu a tiam ta a. Tichuan chuta tang chuan Nari chu a rai ni tih an hriat loh nan midang zinga awm pawh a remti vak ta lo va. Nari pawh chuan Phra Uisuta thu chu awih maiin a zawng a za chuan midang hmuh thei turin a inlan tawh ngai lo a ni. Mahse June 20 kum 20 20 ah khan Nari chu a room ah thi a hmuh a ni tlat mai. Hemi zing hian Temple-a thawkten an tih dan thin ang thovin tawngtaina hun an hmang leh dawn a. Mahse, Nari chu tawngtaina hmunah chuan hmuh tur a awm mai loh avangin a thiante chuan tawngtaina hmuna Nari awm loh chhan hre tur chuan Nari room lamah an va kal ta a. Tichuan, kawngka chu hawngin khumah Nari mu chu an han au a. Mahse, Nari chuan a chhang thei si lo. Chutah a thiante chuan Nari chu va sawi harh mai tumin a mutna lam chu an va pan hnai leh deuh a. Amaherawh chu chutia an va pan hnaih deuh chuan an rin loh thil mak tak an hmu ta tlat mai. Khumah chuan Nari chu lo khawng vek tawhin vur ang maia a lo vuah vek tawh bakah thisen tam tak a lo kai nasa hle bawk a. Tichuan chu veleh a rang lamin midangte hnenah Nari awm dan chu sawiin police te pawh koh nghal an ni a. Mahse Nari room chu ti luihna a luh luih tumna avanga thil chhia leh thil bo engmah awm loh avangin ruk rukna avanga tual thahna a ni lo tih chu chiang takin a lang a. Hei vang hian hnuchhuitute chuan Nari thihna hian pawn lam mi ni lovin temple chhunga awm ve tu emaw thil tih ngei ni tih chu an ring ta hle a ni. Chumi hnuah police chuan hnuchhui nana thil pawimawh tur ang ang te chu la khawmin Nari thattu chu man ngei tum chuan tual thattu zawn hna chu an ṭan ta nghal char char a. Chu mai bakah thil thlenna hmun chu tuma tlawh pawh thei lo tura siam niin hnuchhuina chu uluk taka neih zel a ni a. Heti lai mek hian a lan danah Nari chu vawi tam tak chem tia vih niin heta a hliam hi a thihpui ni ngeiin a lang bawk a. Hei mai bakah autopsy result atang chuan Nari hian amah thattu hi a bei let ve miah lo va. Hei vang hian police chuan Nari chu a mutui lai taka bei a nih an ring ta hle a. Chutih lai mekin Nari thihna hian Buddhist sakhua chu nasa taka nghawngin a chhan hrang hrang zinga langsar tak pahnih chu Temple-ah thil thleng a nih avangin leh Temple-a thawk ngei chunga thil thleng a nih vang hi a ni awm e. Chu mai la ni lo. Autopsy atang chuan Nari chuan nau a pai ni tih chu hriat chhuah ni lehin chu kher chuan mipuite mai bakah Police mak tih pawh a hlawh zual hle bawk a ni. Tichuan Nari thihna chu mi pahnih thihna lo ni tain a fapaina chu tunge ni ta ang tih leh Naute leh tualthahna hian inzawmna a nei ngem tih chu Police zawhna lian ber a ni a. Chumi avang chuan Police chuan Nari mimal nun zawng zawng chu chip chiar takin an chhui ta vek a. Hetia Nari mizia leh a kawm thin langsar te Police ten an chhuinah hian mawng Phra Uisuta nena an inkawm nasat zia pawh chu an hre chhuak ta a. Chu mai bakah Temple-a thawkte thu zawhfiah an nih hian Phra Uisuta hming hi lam tel fo niin Phra Uisuta leh Nari te room-a a hran pah liau liau a an inkawm thin thu te pawh a hriat belh zel a ni a. Chuta tang chiah chuan Police te hian Phra Uisuta chu Nari thihna khan thuk taka inrawlhna a neih an ring nghet tlat tawh a. Tichuan, Police te chuan an theih tawpin tualthatu zun chhuah tum chuan an tha leh zung nasa takin an seng leh ta a. Hetah hian Phra Uisuta chu vawi tam tak thu zawhfiah niin Police te pawh chuan Nari thattu ngei a nih chu an ring tulh tulh bawk a. Mahse, kan sawi tak ang khan Phra Uisuta hian hmelhriat thil ti thei leh mi chal lang tak tak te a nei avangin Police te hnuchhui hna chu a muan phah hle a. Chutah Police lam lahin Politics lam atang te chuan vona nasa tak lo tawk rengin case chu khar tura nawrtu pawh tam tak an awm hial a. Amaherawh chu hemi a nih avang hian Thailand mipuite pawh chuan Nari case chu an ngaihven bakah a larin Nari thihna hian mipuite chu an thinrimin an boruak pawh a sang thin viau mai a. Chumi avang chuan Police te pawh press hmaah an insawifiah fo a ngaih phah ta thin a ni. Chutih lai mekin Police te chuan hnung lam atangin vona an tawk ve reng bawk si nen Phra Uisuta chu an duh ang pawhin zawhna an zawt tha thei meuh lo va. Chu mai la ni lo, Phra Uisuta hian amah tantu mi thil ti thei tak tak te a nei avangin a huai em em a. Mahse, dan chunga leng a nih bik loh zia Police te thawhrimna a zarah a lang tho mai. Vawi tam tak Police ten Phra Uisuta zawhna an zawh hnu chuan a inpuang ta nge nge a. Chutah chuan Nari nena an inhmangaih tho leh an inkara thil thleng zawng zawng chu sawi ta vekin khatih hun laia a ruka an awm dan tenawm tak kha hriat chhuah a nih loh nan leh hremna a pumpelh duh nan mi pahnih nunna chu June 20 kum 2020 zing lama a lak thu chu a sawi ta a. Tichuan Chel Chan niin court chuan Phra Uisuta chu tualthah thubuaiah parole awm lova dam chhunga lung intang tur chuan a hrem ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma kan case ngaihthlak leh thei chu a ni a, sakhuana hi kawr a hman ni mah se, hremna pumpelh dan a awm chuang lo a ni tih he case hian a ti chiang hle awm e. Chuvang chuan, eng sakhua pawh ni ila, rinawm taka kan nun kan hman hi kan nuna atana thil tha ber a ni ngei ang.